16 a ni a, thla riat sang hi 22 a ni. Tunah hian electric veng ka awm a, hei motor ka dahna a sen chi ka chhar a ni. Amaherawhchu ah ka la dawn lo a ni hei, an thuk ru a ni hei a sen chi a sen chi a awm a ni awm te pawh hei. An en ula a sen chi ka chhar a nih hi vawiin hian aw hmanraw chu ka la dawn lo a ni royal sitak a inti a ni hei hi motor dahna grass chhungah a lo awm a ni zu heh lem lo chuanin an rui tham ang chutih vel chu a ni e hei. Zu thu ruk kan hmu a nih hi vawiin ni hian he in lo bengvarpui kan beisei theuh e. Thiltute chibai vek ule vawiin hi ni 16 thla riat 2022 a ni. Tun tumah hian Zeltang nufa lainat awm tak chanchin tlangpui kan rawn puang chhuak dawn a ni. Vawiin ni hian kher kher a damdawiinah ka kal a, Civil Hospital ah chutih lai chuan Zeltang nu pakhat hi naute zai ngai hi a rawn chhuah a rawn pawm chhuak chho a, Central Jail atangin Tichuan hei a guard tu hi kan thiannu a nia, hming leh veng chu sawi lang lo mai la. Naute hi zai ngai dinhmun a ding a nia, tunah hian an zai mek a ni, naute hi pawnah an lo nghak a ni tikhian a guard tu nen khian naute khi an lo nghak mek a, naute hi inzaina room ah a awm mek a, doctor ten an zai mek a ni. Engpawh nise tluang taka an zai theih pawh kan beisei a, zai tur pawhin duhsakna tha taka zai thei tur pawhin duhsakna kan hlan bawk a, in nufain zel an tang a ni a, tin a nu khi zel tang naran pawh ni loin convict tawh a ni a, kum engzah nge tan dawn pawh hriat a ni lo a ni. Zel tang reng reng khi hmeichhia pawh ni se, mipa pawh ni se, an kikawr leh an kawr form an hak tawh chuan convict an ni tawh tih hi hriat ngei ngei tur a ni. Chuvang chuan helaia ka pi fapa damlo rawn hruai pawh hi convict tawh a ni. Kum 10 nge tan dawn, kum 5 nge, kum 6 nge, kum 8 nge, kum 3 nge, kum 1 nge kan hre lo. Inzavaiin hun hman nuam ule.